Kan thupui innghahna khi kan chhiar lo vanga, amaherawhchu kan rilruah lo vawng ila. Khimi tanpuitu tur khian Bible chang hmun hniam i, Pathian thu hmun hniam i, Chanchin Tha Zawna ziak bungsawm chang sarih atanga chang kua leh KTP te innghahna kha kan chhiar dawn nia. Chanchin Tha Zawna ziak bungsawm chang sarih atanga chang kua ah Pathian thu lo ngaithla ang u. Chutichuan Isua'n an hnenah sawi leh a, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u, kei hi Beram kawngkhar chu ka ni. Ka hma lo kal zawng zawng te kha ruk hmang te, suam hmang te an ni vek a, nimahsela Beram te chuan an thu an awi lo. Kei kawngkhar chu ka ni, tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak anga ei tur a hmu bawk ang. Efesi bung hnih chang riat atanga chang sawm Efesi bung hnih chang riat atanga chang sawmah Pathian thui ngaihthlak chhunzawm leh ang u. Rinna vanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chu a ni lova Pathian thil pek a ni. Thil tia vang a ni lo ve. Chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin Ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, vawiin chhunah hian boruak nuam tak mai leh zalen takah I mite in thianghlimah nangin min hruai khawm a, i thu leh hla te inpawl ho turin nangmah hnaihna hun remchang, nangmah nena inpawlna hun hlu min siamsak leh a ni. Kan chungaih thatna leh zahngaihna lo lang zel avang hian Lalpa kan lawmai hnenah lawmthu kan sawi e. I thu hi a nung a, thil a ti thei a, khan daihriam tawn eng a ngai pawhin a hriam. Nimahsela Lalpa i thua inpawl ho tur mihring te ruai chu tawp chin nei famkim lo kan ni. Kan hriatthiamna te, kan puan theihna te, i ta ni tura kan inhlanna leh kan inpekna te pawh hi tawp chin a nei fo thin. Lalpa vawiin chhunah hian khawngaih takin i remti zawng a nih chuan kan mamawhna zawn hrevai thunung thil ti thei hmangin kan zaiin nangin min fang chhuak leh la. I hnena lo kir leh kan ni anga kan nun dan tur nangin min kawh hmuh te, kan awm dan tur min zirtir te vawiin chhunah hian kan za hnenah thlarauin min zirtir leng che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Pathian hnena kir tih kha tiang han sawi nawn leh ila nizan lamah Pathian tel lo chuan awmzia kan nei lo. Chuvang chuan Pathian hnenah kir leh tur kan ni. Chuta kan kir lehna bul tanna chu Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna, ngaidamtu Pathian, chhandamtu Pathian hnenah kir leh tur kan ni. Chu chu vawiin chhunah hian chu ngaihdamna changtute nunah chuan simna leh ama tana nun zuina Pathianin a beisei. KTP te innghahna kan chhiarah pawh khan rinna vanga khawngaihna chhandam kan ni. Mahse chu chhandam te chu kan nawm vung vung na tur emaw, kan lungawi vung vung na tur emaw ringawta min chhandam a ni lova, thil tha ti atan Krista Isua chuan min ngaidam a, min chhandam. Eng atan maw? Vanram kan kal theih nan chuan a tawpna chu a ni ngei mai. Mahse, vanram kan kaina tur chaw a min chhandam a hnena kir leh tur hi chu ni se, kan mar an en vat vat lai hian umm umm a la awm det det an tih lai hian min chhandam se a tawk chaw va, min ngaidam se a tawk chaw va. Mahse, kan vanglai leh kan that lai ngei a, a khawngaihna kan chunga lantir chhan chu he kan dam chhung hian a tan kan nun ve theih nan Chu chu Pathian hnena kan kir leh dan tur pawh a ni. Ngaihdamna changtu, chhandamna changtu chu a tan a nung ve tur a ni. Pathian tan a kan phak tawk, kan tih theih tawk, kan thiam ang tawka kan nun ve hi Pathian hnena kan kir leh chu a ni. Chu chu kan thupui inngahna pawh khan chiang takin a sawi a. Chutichuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a ti rai thil tih te kha ti leh rawh. Maw? A ti rai thil tih te kha i hmangaihna hmasai bansan avangin chutiang ka hmangaihna nasa chu hmangaihna in kan chhang let a, Lalpa i ta ka ni e. I mi ngaihdamna avangin lawmthu ka sawi e. Chumia lawmna, chumia ngaihdamna channa chuan a tawk lo va ni. Simnain i thil tih te chu chhunzawm leh rawh. I thil tih te kha chhunzawm leh rawh. Chumi a nih loh zawngin, chuti a nih loh chuan engtin nge a tih kha? Chu Pathian ram chu midang hnenah pek a ni ang. Helai kan chang chhiar bikah chuan, chuti a nih loh chuan i hnenah ka lo kal ang a, i sim loh zawngin i khawnvar dahna kha a hmun ata ka dah sawn ang. Tih kha Pathianin a sawi chu a ni. Chumi kan tihna turah chuan Kohhran pate Bishop nge Carthage khaw Bishop Cyprian anga sawi, Miin Kohhran hi nua nei lo zawngin Pathian hi pa nei thei lo vang. Chu Pathian rawng kan bawl veng tur chu Kohhran chu thil pahnih chu vawiin chhunah hian Pathian hnena kan kir lehna a nihna sawi kan tum dawn a ni. Tiang zawng hian sawi ta ila, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Chu ngaihdamna changtute, chu khawngaihna chhandam changtute nuna Pathianin a a but chu, chu thil tha tih chu thil tha tih atana siam kan ni. Hei sakhaw dangte leh Kristianna kan danglam riauna pakhat chu, hei khawchhak lam sakhua ti mai ta ila Confucianism kan tih sakhaw hmuchhuaktu, Ina a zirtirna chu mi in ni chunga an tiai duh lo tur ang chu midang chungah ti suh tih hi a ni. Mi ni chunga an tiai duh lo tur ang chu midang chungah ti suh. Min an rel chei duh lo chuan midang rel suh. Min an ben chei i duh lo chuan midang beng bik suh tihna a ni. Zirtirna tha tak a ni. Anni zirtirna nun dan tha, Pathian hnena awm nun an zirtirna chu sual laka inthiar fihlim hi a ni. Sual laka mi a inthiar fihlim chuan zu a in lo va, ruih theih thil a ti lo va, dawt a sawi lo a, a hlep ruk lo va, midang tana harsatna a thlen loh chuan kha nun kha Pathian ringtu nun, nun dan tha an zirtir chu a ni. Chu chu Juda philosophy kan tih ngei pawh hi a ni tho mai, sual laka inthiar fihlim la i nun hi veng tha rawh. Chuvang chu ni maithei thuthlung hlui Juda philosophy nena thuk tak inphiar zawm kan hmuhah pawh ru suh, awt suh, hek suh, suh suh, suh suh hi tam em em mai a ni. Chung sual laka inthiar fihlim chu nun dan tha, Pathian hnena kir leh Pathian nena leng dun nun an sawi dan chu sual laka inven that. Hemi Hindu philosophy pawh hi ni tho India ramah kan awm a, nun dan tha an zirtirna chu chung thil tha lo leh sual laka i nun i thiar fihlim chuan chu chu nun dan tha, nun dan dik chu a ni mai tih hi a ni. Chu mahse kan min chhandamtu la leh sual min zirtirna ve thung erawh chu miin ni chunga an tiai duh tur ang chu midang chungah ti rawh. Confucius-a chuan, Mi ni chunga an tih duh lo tur ang chu mi dang chungah ti suh. Laleisua erawh chuan, Mi ni chunga an tih tur i duh ang chu mi dang chungah pawh ti ve rawh. Zirtirna inhnaih tak anga lang inhlat tak a ni. A chhan chuan ni ngaihdanah chuan nun dan tha, Pathian duh zawnga nun dan chu sual laka inthiar fihlim hi. Mahse Lalisua zirtirnaah chuan kan kirna tur Pathian min kohnaah chuan thil tha ti atana siam kan nih avangin sual laka inthiar fihlim ringawt hi nun dan tha tling zo lo ta a ni. Mahse Mizo Kristian te hian chung sakhaw dangte tha teh dan chu kan hmang nasa em em ta mai hi KTP ten pen khat tal kan pen san a ngai. Saw tlangval saw a fel lutuk zu pawh in lo. Saw nula saw a fel lutuk a ler lo. Chu chu tha leh fel kan teh dan hi a ni ta deuh tlat mai ni chu. Chu chu sakhaw dang ten maw? Chu chu sakhaw dang ten nun dan tha, Pathian duh zawng nun an zirtir chin a ni. Nang leh kei min chhandam tu erawh chu thil tha ti tura min chhandam a nia angin mine chung an tiai duh tur ang chu midang chungah pawh ti rawh. Ni e, sual tih lo chu a sawi ve tho. Wine ruin awm su, chutah chuan insum theih lohna a awm si a. Wine ruin awm su, chutah chuan insum theih lohna a awm si. Full stop a ni lo. Wine ruin awm su, chutah chuan insum theih lohna a awm si a. Thlarau va khatin awm zawk rawh u. Wine ka ruih loh tur chhan chu, zu ka in loh chhan tur chu, zu ka in lova, aw, zu ka in lova, dawt ka sawi lova, ka ler lova, inngaihna sualah ka tlu lo a, that vung vungna tur a ni lo ni chu. Wine ruinawm su, chumi ka ruih loh chhan tur tak chu ka tih tur thil tha ti a, thlarau a ka khah theihna turin a ni. Ka tih tur mawhphurhna, Pathian duh zawnga a rawngbâwl hna ka chhawnzawm theihna turin chu sual lakah chuan ka inthiar fihlim a ngai. Chu chu Pathian hnena kan kir leh dan tur chu a ni. Simna hi a tha, mahse a tawk zo lo. Simna chuan nun kawng dikah min hruai ngei ngei tur a ni tih hi. Tih loh tur ka tih hi a tawk zo lo va, ka tih tur ka tih a ngai. Chu chu Pathian hnena kan kir leh dan tur a ni ang. Lali chuan tih tur tih lo a pawizia min zirtirna chu ramhuai pakhat, mi pakhat kawchhung atangin ramhuai hnawt chhuak a ti. Mi pakhat kawchhung atangin ramhuai hnawt chhuak a, chu ramhuai chu tlangah te, tui awm lohna te kal a, awmna tur reng reng a hre lo va. Khawnge ka chhuahsan tawh in kha kan en leh teh ang a ti a. Chu in chuan en leh chuan condition pathumin a rawn hmu ta a ni. A chhuahsan tawh in kha enge a ni kha? Phiahfai a ni a, cheimawi a ni. Ni e, a sual a lo sim ta a, a zuin te lo bansan a, dawt sawi te lo bansan ta a, phiahfai a ni a, cheimawi a ni. A nun pawh a lo mawi a, hmel pawh a lo tha ve ta. Mahse, a la tawk lo. A condition pathumna pawi tak a la awm tlat, a ruak a ni tih a hria a. Phiahfai a ni, cheimawi a ni, mahse chu in chu a ruak a ni tih ramhuain a hriat ve leh khan amah ai sual zawk ramhuai dang pasarih a va sawm a, amah nen pariat an ni ta tihna a nih chu. Chu mihringa kawchhungah chuan an lut leh ta a, engtin nge Lali chuan a sawi kha? Chu mihringa dinhmun hnuhnung chu a hma ai chuan chhe tak a ni. Engvangin nge a sim lo tihna mi ni si na? Phiahfai a nia cheimawi a ni, ramhuai pawh hnawh chu a ni. Mahse chu chu thil tha ti atana siam a ni ang a, a nun kha ti tur leh mawhphurhna hlena rawngbâwl chung zela a nun ti khat tur kha a ti tur lam a lo hlamchhiah a, chu nun chu a lo ruak a ni. Thil tha ti atana siam a awm. Chu chu kan awmna tura Pathianin a buatsaih lawk a nih avangin kan sual kan sim chhan a hi, thil tha lo kan kalsan a hi Pathian hnena kan kir lehna a la ni famkim zo lo a nih chu. Chuta tang chiah chuan enge ka tih tur ni ang? Rawngbâwl tura min kotu tan hian engtin nge ka din ve ang? Enge ka pen chhuah ve na tur? Chutiang tia kan nun hi tikhat tur kan ni. Tih tur ngai pawimawh lo tu nun ruakah chuan ramhuai a lo kir leh a, piangthar da leh te pawhin an khirh bik chhan he hi nih ka ring. Hero, Speaker te pawh a lo zui tawh, team ah te pawh a lo tel tawh, bial zai pawl ah pawh a lo tel tawh, ruihhlo a tlu leh te maw, sual a tlu leh te hi Pathian thu an hrilh teh u, nangni an an hre daih ang. Kan speaker khian khi mi sawi zawh chu tlama sawi anga chu Mizoram sawi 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 te zut zut an hre em em. Mahse nang pawh engei nih bik engei nih bik sim a har tawh a ni maithei. An khirh riau. Pathian hmangaihna piantharna tak tak la nei lo chu Pathian hmangaihna an sawi la an tap zawih zawih a Pathian tan an inhlan mai thin. Engati nge vawikhat rilru tih var a awm tawh da leh ho hi hruai kir an har em em. Ka chhan ve thiam dan chuan ramhuai pariat an pai tawh a. Engvanga pai nge kan tih chuan a nun kha ruak tlat alawm. Piangthar da leh hi engvang nge kan pianthar dan a dik lo a ni lo tiro. Kan sual kan sim kha a dik lo a ni reng reng lo. Mahse kan tih tur kan tih lo vang hian kan da leh lawm. Pathian chhandamna changtu, sual ngaihdamna changtu ka ni ang a, amah ka chawimawi zel lo avang te, a rawngbâwl tura chhandam kan ni ang a, rawngbâwlna kawnga ka tih tura chhuan lam ka siam reng mai te, ka tih tur ka tih lo avang hian ka tih loh tur ka ti leh a, kan da leh a ni. Pathian hnena kan kir lehna tur chu, chu thil tha tih chu kan awmna tura buatsaih lawk a ni. Engtin maw kan kir ang? Kan duty, Kristian kan ni ang a, ngaihdamna changtu kan ni ang a, kan tih tur leh mawhphurhna kan hlen a hi. Chu mai te chu kan tih tur pawimawh em em lai chu a ni. Chuvang chu ni maithei Jakob-a chuan, Jakob-a chuan. Tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu ama tan sual a ni. A danglam tlat. Anni chuan tu pawh zuin chu a tan sual a ni, tu pawh inngaihna sual a tu chu a tan sual a ni, tu pawh ei ru chu a tan sual a ni. Chu chu khawvelin a zirtir dan chu a ni. Kan Pathian thuin min zirtir dan chu tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu ama tan sual a ni. Kan tih tur kan tih loh hian tiro engmaw kan tih tur inkhawm te Dar rik chuan biakin pan mai tur kan nia. Chu thil tha tih chu kan awmna tura Pathian in a siam a nia. Kan inkhawm peih loh na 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 chuan peih lo tial tial a inkhawm loh zeuh zeuh, inkhawm loh fo, inkhawm ngai loh hun a lo thleng a, hei hian a tuar leh thin alawm. Thil tha tih tur hria ti si lo chu Pathian hnena kir tih a mahni mawhphurhna ngai pawimawh si lo chu Pathian hnen a thleng tak tak thei lo tihna a nih chu. Thil tih avanga chhandam kan ni lo. Chhandam kan nih avangin chu chu kan awmna tura Pathian ina a siam chu a lo ni. Chumi tih tur ti peih lo tan KTP, a KTP rawngbawlna ang zawng te pawn sawi ta ila, la zir hun a tel ve mai te. Kohhran ho zinga tel ve mai te, tanpui ngai kan tanpui mai te, Bible kan chhiar te, kan tawngtai thin te hi chu chu alawm kan thil tha tih tur tiro a tih tur a van tam em Kristian kan nihna ah hian kan tih tur kan ngaih pawimawh loh chuan Pathian hnen thleng hian kan kir thei lo thin a lo ni. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Hei, Lal Isua'n min zirtirna Kohhran chungchangah pawh hian sawi duh ka nei a. Chu thil tha kan tihna chu Kohhran, Kohhran leh a rawngbawlnaah hian sawi luh ka duh a ni vawiinah hian. Lal Isua'n kei beram kawngkhar ka ni, tu pawh keimah lu chuan humhimin a awm anga, a lutin a chhuak anga ei tur a hmu bawk ang. Engati nge Kristian te beram min tih min tih le? Ringtu te hi Pathian mite engvanga beram min tih nge? Mizoramah phei chuan beram hi kan vul lo nasa mai tiro, vawk te kan vul a, ar te Lalpa vawk rual in ni. Isua pawh hi Pathian ui no te ti ta ila Bible kan ti ho viau zawk ang em? Engati nge Lalpa beram ho te kan ni? Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw kan han ṭahpui chhan bik hi niang le? Beram no pawhin hmu tawh mi? Beram hi hman chhan a nei, ran zinga ran self defence nei chhe ber a ni. Maw? Ui te chuan mi a seh thei a in defence nan, ar pawhin mi a chuk thei a, a siakin mi a tai thei bawk a. Beram hi chuan mi a seh ngai lo tiro. A ke pawhin a ke tin hriam zawh te ham ang pawn a ham ve thei lo. Chuvang chuan Beram tana in defence na tha ber chu a huhova nun hi chu ni tlat a. Maw a flock in a group in a huhova an nun kha an tan chuan in defence na tha ber a ni. North East Khawdungseiah khian kan awm thin a, kan naupan laiin ka pa pastor a nia. Beram puama beram rual 40 vel hi a nei a. A beram chu keini naupang hian sikul kal loh niin kan huni hmun tui hmun tui leh phai tual hnim awmna hmunah hian kan zuk thlah khua atanga kem khat kem hnih vel ni mai thei e. Kan kal kawngah chuan mual zau deuh tlangval lo infiam mai kan kal tlang a ngai a. Ka mitthla la cham reng chu, chu mual kan han kal tlang chuan beram rual 40 lek kha be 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 tin an kal darh reng reng lo. Ti hian a flock in a huhovin field zau deuh pawh khan an kal muah muah mai a ni. Hruaitu in a hruaina apiangah khan kel 40 vel chu thlai la be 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 an ti anga an kal darh chum chum a, khalh khawm ngai dawn beram chu ti hian ti hian a inzui duah duah. Engvang nge kan tih chuan chu chu an security an safety a ni tlat. A huhova nung tur Lalpa beram ho te kan nih pawh hi heta chanchin tha chuan a ziak bung sawma kan tih chu beram huang ka beram ho te tih Lal Isuan a sawi fo hi a kohhran ho te a sawi na a ni. Chu chu ringtu hi a huhova cheng tur kohhran ho zinga tel mai hi Pathian hnena kan kir leh dan chu a ni. Kohhran rawngbawlna kan tel ve mai a hi chu thil tha tih tur kan chhunzawmna chu a ni. Chu beram rual chu ti hian lo ta se tiin kan sawi ange. Beram pakhat chuan helai field sirah hian luang no chaw tui tak a ei a. Tian tian chaw lo ei se, a huho kha tian kal zel ta se. Chu chaw tui tak ei chu rei lo te a rawn dak chhuak a. A mit hmuh intawp chin a nei, eyesight intawp chin a nei avangin a thiante hmuh phat a lo va. An be ri hre turin an be an ngaithla a, mahse a hearing pawh tawi avangin a thiante be ri a hre pha lo va. An kalna lam hriat tumin nge ni, an rim hriat tumin an hnim kual a, mahse sense of smell pawh chak lo avangin a thiante kalna lam a hre lo va. Chaw tui tak ei a huho zing atanga tlafal kha beram bo a lo ni a, chutiang beram tlafal chu chinghniain a rawn bei ta thin a ni. Chuvang chuan beram tana a himna pawimawh ber chu a huho zinga tel ve kha a ni ringawt mai. Ringtu mal tlat ngam te kan ti a, a dik reng. Mahse pawimawh hmasa chu Kohhran ho zinga tel tlat ringtute hi kan tan chuan a pawimawh. Pathian hnena kan kir lehna kawng hlun leh nung Pathianin min siam sak a ni. Rev. K. Lalhmingliana chatuan ram min pansan ta ATC ah kan thawk ho thin a, ani kha patawng rang thluak tha KTP ah pawh kan GS a nih thin kha. Umm. Pu Hming i tawng rang lutuk kan hre thei lo a tia e, a ni maw? Sentence khatna leh hnihna hi chu a tawi ve deuh a, a muang ve deuh a, a thumna vel tang hi chuan a ri leh vat. Tum khat chu thawnthu tawi fing deuh a sawi a, ama speed angin ka sawi anga thalai ho in in hre hman em? Chak ai pakhat awm a, va ngak chhuak a sin ei dei. Pu Hming a hria chuan in hria tiro. In in engtin ange a tha nia kha thawnthu kha. Chu zawng chu thawnthu tawi fing em em tha em em a ni. Vawikhat kan sawi nawn leh ang mass speed in chak ai pakhat a awm a vang awk chhuak a sin ei. A sawi chu hei hi a ni chak ai pakhat a awm a vau kama vak chhuak a sihal in a ei daih. Chak ai pakhat a awm a vang awk chhuak a sin ei daih. Chakai pakhat a awm a vau kama vak chhuak a, sihal in a ei daih. Chakai chu luiah lungpui hnuaiah te chaw zawng tur a nia. Vau kamah chaw a zawn a zawn chuan sihal in a lo ei daih thin. Nang leh kei khawmei ah mawl a lih chuan a sawi kha, Kei beram kawngkhar ka ni. Tu pawh keimah luh chuan hum himin a awm ang a, ei tur a thlarau lam chaw a hmu bawk ang. Chu chu Pathian Kohhran ho zinga kan tel ve a, rawngbawlna kan che chhuah ve, kan thlarau lam chaw zu nia. Chutah tia chuan a lawm ei tur kan hmu, nu ho hi kan hau tiang tha lai inkhawm a ni bawk a, inti rau ho tute emaw Pathian thu hril mak deuh deuh an rawn kal a, kan upa ten e an neu chu an thung a him chiah lo ngaihthlak lo a tha ber an tih pawh hian a rau inti deuh ho hi chuan an thu ngaihthlak ve hrim hrim a sualna ka hre lo ve. Ka awih dawn tihna pawh a ni lo va an ti a, zan khat zan ni zan thum an va ngaithla a, a zan thumna tawpah chuan an pasalte bulah, Mama pa, an sawi hi dik riau, a fiah riau, kan pastor te kan upa te sawi ngai loh an sawi an ti a. A tawpah chuan Kohhran atanga hming pek, hming paih a tul leh nge nge thin. Tiraw, sakawlh te an rawn hlau thar leh thut a, chinghniain a seh dai. Khawiah maw nang leh kei chu chaw kan zawn ang, thil tha kan tihna tur hmun chu khawiah maw? Keima lu tanga hum hi min a awm ang. Tah chuan ei tur a hmu bawk ang. Pawn lama chaw zawng Kohhran programme ah ka thalaite zinga a ruh langin ka sawi ang. Kohhran programme pawn lamah hian thlarau lam chaw zawng zawng suh u. Kohhran programme ah hian kan thlarau lam chaw la lei suan a dah alawm. Khawi lai maw chuan nuam zawk, hlimawm zawk a awm maithei. Hmun thenkhatah chuan Jesus Party, Jesus Party, Isua Party kan thaw. Jeans khup tet leh lai lang nen pawh Pathian a fak theih. Thalai mil lutuk contemporary worship chi hrang hrang nen mahse chinghniain a seh thin. Chu chu KTP te hian i hria ang u, KTP programme ah, Kohhran programme ah hian sawi zawng ang u. Lal Isuan a sawi pawimawh em em mai chu, Kei beram kawngkhar ka ni. Palestina ram hi semi-desert hmun a ni a, hmun tinah beram ei tur a awm lo. Beram ei tur awmna tui leh phaitual hnim ṭhatna chu khua aṭanga hla takah te a ni a. Chumi pana beram a zing an khalh vang vang a, tlan khalh leh te chu kalkawngah beram an cher hman ṭhin. Chuvangin a season laiah chuan beram ei tur tui leh phaitual hnim ṭhatna khan beram huang an hung ṭhin a, thing an phun a, beram luh chhuah theih loh Chinghnia leh ruk hmang pawh luh chhuah thei loin kawngka pakhat chauh an hawng thin a ni. Chutah chuan chhunah an an tla darh chang chang kha tlaiah Berampuiin kawngka chuan an khalh lut dam dam a, kawngka khar a. Tah chuan Beram pu tha, Beram pu rinawm chuan a Beram ten luhkim a kawngka khar khan in lama haw san daih bik lovin a kawngka zawnah tak hian khum a dawh a, a riah chilh thin a ni. Chu chu Lal Isua'n kei Beram kawngkhar ka ni tih hi Palestine ho tan chuan a hriat nge ni? Khu lam mi tan chuan a chiang reng, keini tan chuan Lal Isua'n kei Beram kawngkhar a tih hi a chiang lo mai pawh a ni. Chu chuan i Lal Isua'n a sawi, Amah kha kawngka ah a chang ta. In lumah riahsan daih lovin a Beram te himna turin mihring te anga lo piangin bawi anga intitlawm a, kan zingah lo cheng a, tiraw? Amah chu kawngkhar niin tu pawh keimah lu chuan hum himin a awm a, a lutin a chhuak a ei tur a hmu bawk ang. Kei Beram vengtu tha ka ni. Beram vengtu thain a Beram te tan a nun a sacrifice thin. Chu chuan i Lal Isuan a sawi chu, chumi kal tlanga Pathian Kohhran ho zinga kan tih tur leh rawngbawlna kan phak ang tawka kan tel ve zel hi kan naute pawh i zirtir ang u. KTP member rual chu KTP ah inpe ve ringawt mai rawh se. Zirlai hau tak a nih chuan kan inkhawm kim emaw activities ah kan tel kim thei lo vang. Mahse kan tel ve thei chu na tel mai a hi tah chuan ei tur a hmu bawk ang. Ei tur tui a ti lem lo a nia Lal Isua hian. Kan thlarau lam thatna tur hian a tui chauh hi kan ngaih lem lo tiraw. Tui hi Mizo hian kan ngai na kan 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 dah pawimawh lutuk a, a hun te a ei tur kan ei hi a pawimawh ber lai chu a ni. Vawi khat a ei teuh avangin kan san phah awk lo tiraw kan taksa thanlenna pawh hian. Engtin nge in than puitlin tih zet ai la, ah kha mi kum a ka chaw ei kha tui lutuk a, vawksa kan hmeh a ka ei teuh a, ka sang thut a awm lo re re. Tlem te kan ei a hunah hunah kan ei kan ei a, in than lai in hre bik em ni? Ei tur kan ei vang khan tikhan kan taksa lo thang lian mai lo, chu thil tha tih chu. Kan inkhawm te, kan hnatlang te, hla kan zir te, activities hrang hranga Pathian rawngbawla kan tel ve vang hian rinna kawngah puitlinna thlarau lam chaw a ni. Chu kan thlarau lam chaw kan chaw ei turah pawhin a tui tui kan mamawh lem lo tiraw, kurtai ka duh hi ka sawi thin a, KTP ho zinga kan sawi leng a, ka naupan lai chuan kiu deuh ka nia, mi min sawi dan. Ka tawng te hi a muang a, ka nungchang te kha a tha em em mai ni. Ka tawng te hi fiah lo rei ni awm e, ka nun ka kur tai ngen dan a sawi chu tui tai a pan tu man e, tui tai a pan tu man e i ti chuar chuar a kan khawngaih che kur tai kan ve che ti a chhan chu kan khuah khan thlum a tlem a, kur tai kha ka ngen nasa thin a ni maithei. Unau pawhin an lo thei aniang ka nau chiah ka chhang chiah hi chu army type ri thak viak tha hi ania a kurtai ngen ve dan chu kurtai ka duh kurtai ka duh ka duh an pen fawk zel an ti chutiang khawp a kurtai duh chu le ka nu chuan e ani chuan kurtai a duh em mai tiin ka thawh ve leh kurtai zingah kurtai chhunah kurtai tlaiah kurtai zanah kurtai tai tai kurtai char char khan min sawm ta se tiang hian taksa hriselin ka thang lian thei ngem tiang tak hian ka sek thei ang. Thei lo tiraw kan hria. Kurtai char char khan ka kaina thlum a duh em em. Thil thlum char char khan ka nu khan min chawmin min hrai ta se chuan naupang tein zun thlum thisen sang obesity ka thi daih tawh ang. Chuvang chuan min hmangaihtu ka nu chuan kei thlum duh em em hi thlum min pe thin alawm a chang chuan. Mahse a chang chuan chawhang te, a thur te, a al te, a phak te, a da deuh te, Umm, chang phei chuan ka duh lo chung hi ka ka keu ang a, ang rawh, ang rawh tih a kha te min turh lui a. Chuvang chuan ka taksai hriselin a thang lian thei a ni. Chu thil nuam tih chu a nuam chin cho a Pathian rawngbâwl tum, a nuam chin cho a Pathian rawngbâwl tum hi chu thlarau lam BP sangtei vei awlin ka hria. Thlarau lam diabetes te pawh awmin ka hria. Kohhran a hlim lai khuangpui leh khuangte kan an chum chilh a, kan an ri vut, kei pawi lam mi ka nia, a nuam a ni. Chu tluk a thlak leh lawm chuam lo, thlarau lam kur taih ei ang deuh. Mahse thlum ngaina lutuk chu tiro, a hang deuh, a da deuh awm huna in rorel dan a dik lo hrim hrim thlarau in ti vui ti reng mai. Lam hlim lai chauha phur maw thlarau lam diabetes. Thlarau lam BP sang ve hi kan awm tlatin ka hria kan Kohhranah hian Mizoram Presbyterian ah pawh hian a hlim lo rual a biakin pan tum tlat lo maw? Khuangria dul ruala dul ve tlat si. A tui thlum cho hi ni lo. Nilai zan hman kum Pathian thil siam tih kan zir tum teng te kha zan khat kan thu zir chu lung alh thei insiam dan a va han da ve chiang tak. Han ha leh lui pui tur kha awm lo. Mahse kha pawh kha kal ngei alawm. A thlum chauh ni lovin a da deuh te ro hna tul lai tak mai kan hruaitu ten hna tlang phutna tak mai an rawn ko te engin phak deuh talh mai nia. A nih loh pawh pawisa nei lo lai taka faith promise an rawn khawn te thur tuau mai. Min an khak deuh phei chu tiraw? Umm hla ka zir sak tawh lo tawp ang. Kha deuh vang vang hi thleng ve thin alawm. Chu thil nuam tih chu ti lo. Chu thil tha tih chu a hreawm mai thei. A thlum chauh a ni lo kan Pathian hnena kir en tur hi. A chang chuan tap chungin i tih tur i ti a ngai. Peih lo ngawih ngawih chungin i tih ve tur a ngai. Chutah chuan kan tan chhandamna leh kan tan Pathian hnena kirna famkim chu a thleng thin a ni. Chu kohhran cha kan tel ve mai chu kan thutawpna atan ka tan hian malsawmna a ni. Kan tih tur kan ti ve mai hi kohhran ho zinga kan tel ve a rawngbawlna peng hrang hranga kan phak tawka kan tih tur kan hlen zel mai hi kan tan malsawmna a ni. A chhan chu maw Pathianin Sual a tlu tawhte hnena thu a thlun leh a, a thuthlung bul intanna, he Kohhran image thuthlung hluia kan hmuhna hmasa ber chu Genesis bung 12 kha a ni. Sual a tlute a Kohhran bul tanna, thu a thlun lehna, amah nena inzawmna, thuthlung thara chhandamna famkim a lo thlen a, a chenpuina tur Kohhranah hian chu chu a rawn king chhunzawm zel a ni. Chuta Pathian thutiam chu Malsawm saktu apiang che mal ka sawm ang a, an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawh ang tih hi engtihna nge niang? Malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawh ang. Kohhrana kan inhmang a, KTP kan inhmang hi KTP tana tha, Kohhran tana tha a ni mai lo. Kohhran tana malsawmna kan nih hi, KTP tana malsawmna kan nih hi keimahni tana lawm lo tha ber le. Malsawm saktute chu mal ka sawm ang. Kohhrana inhmang, KTP a inhmang inchhir ta em em in hria em? Inhmang lo a tal mai mai hi lawm inchhir thin. Tiro, aw ka lo ti tha duh lo kha ka van inchhir. Kum ral ta zawng zawng te kha ko kir leh theih chang se aw an ti vawng vawng mai ni. Kan veng theuhah pawh chhinchhiah ang u. Hmeithai rethei deuh pawh ni se, Pathian leh a Kohhran ho zinga an phak ang tawk an tih tur a rawn tel ve tlat ho hi an thlah kal zel an zuih ngai lo. An arh tlat maw? Chu chu huai taka sawi ngamna chhan ka nei a, keimah hi a living example ni vein ka inhria. Ka pi in an retheih zia sawi a, ka pu in a thihsan a, a fate pali te reuh te te ei tur kan nei ta lo a, Mautam sangha zakua eng emaw lai tir te mi kha a lo thleng a, kum zat kha ei tur kan nei ta lo va, chhuan kan cham a, kan ril a ṭam a, mei a len in ka fate nen kan awm, kan buh zem a ruak tawh. Mahse thenawm te an ṭha a, an bal ei bang te min rawn pe a, kan survive ve a ni tih. Chumi awmzia chu ka pi chu thenawmte thatna zara an bal ei bang ei a dam khaw chhuak ve hmeithai a ni. Mahse an khua missionary te an kal a, Kristiana hming a pe a. A fa pali te nen meichher siin biakin lam an pan tlat a, Kohhran ho zinga an tel tlat a, an nufa zaiin an thukhawm ve a. A chuan thumna, a generation thumna kan lo awm chuan chu hmeithai thenawmte thlah Thenawmte that zara dam kha chhuak ve thla chuan Pastor sawm kan awm tawh. Malsawm saktu che chu mal ka sawm ang. Ka pi mawl taka Kohhran a lo tel ve tlat, a phak tawka Pathian rawng a lo bawl ve tlat, buhhum no khat a han thawh ve tlat. Chumi thla atang chuan he thu hi a dikna kan hmu. Malsawm saktu che chu mal ka sawm ang. Chutih rual chuan a an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawm. Umm ka inkhawm sak peih tawh lo e Kohhran hi a upa te rorel dan ke ṭi pi hruaitu te in la vel e mai. Ka tel peih tawh lo e tia chhuak tau a ti tau ho hi chhui ro an zui ang. An zuih zel ang. Rev. Vanlalzuata'n Mark Jukes-a te chhungkua leh Jonathan E. Duat-a te chhungkua a khaikhinna pawh kha zirna hemi Mizoram chhungah mai ni loin khawvel hmun dangah pawh. Pathian rawngbawla bel tlat te thlah atanga an arh chhoh dan te, a hun laia hausa tak zu zuarna hmanga hausa tak tawntaw hausa te an thlah a, criminal leh eng eng maw an tam zia a rawn khaikhinna pawh ka hmuh tur a awm kha. Chu chu keimahni khawtlangah theuh pawh hian chhui the ni tiraw. Pawla, Sawla nih lai pawh khan Kohhran ho ti duh dah tu, Kohhran ho engah mah ngai lo a ringtute mana phuar chunga Jerusalem a hruaitu a ni. Damaska daia Isua rawn inlar khan engtin nge tih kha, Sawla, Sawla, nangin engati nge ka Kohhran ho i tih duh dah? a ti lo. Sawla, Sawla, nangin engati nge ka mite i tih duh dah? a ti lo. A tih dan chu, Sawla, Sawla, nangin engati nge kei mi tih duh dah ti tlat a nih kha. Sawla khan Isua kha a mihring mitin vawi khat mah hmu lo. Mahse, a tih duh dah chu hmeichhe tlawm te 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 ringtu dinhmun der thawng taka awm te a man a, phuar chungin Jerusalem ah hruai a. Pathian Kohhran ho a ti duh dah kha, Pathian Kohhran ho tana harsatna a thlen a kha, nangin engati nge kei mi tih duh dah ti mai. Lal Isua hian a mite chu a van hauh. Thupuana a rawn introduce danah pawh khan tiro Patmos thliar karah hmangaih chuan a hnenah khan a kut arsi pasarih kenga rangkachak khawm var dahna pasarih a vei vei a kha amah Isua nih thu a sawi nih chu a mit naute angin a mite chu a vawng. Pawh Sawla hnena sawi pawimawh tak mai chu, Nangin engati nge ka mite i tih duh dah chu mi zawh chi a sawi chu chhun a ti ang khen i tan a na e. Ka kohhran ho i ti duh dah hi ka kohhran ho tana hrehawm lutuk a ti reng reng lo. Chhun a ti ang khen i tan a na e ti mai. Chhun a ti ang enge niang? Bawng sual deuh thunun nan tiang an hmang a. Tiraw? Bawnghnute sawr sual deuh pawh thingfak te an kham a. Bawngpui khan kha thing kha, kha tiang kha kheng ta se tiang khan na ti ang em? Ti dawn lo. A khen nat zawh poh leh a na chu a khengtu bawngpui ke kha lawm. Chhunna tiang khen i tan a na e. Ka kohhran ho i ti duh dah i hmusit hi i tan a na e. A chhan chu, chu chu kan awmna tura Pathianin a buatsaih lawk a nih avangin ka mi nge tia tia kawngkhar ka ni, tu pawh keimah luh chuan hum himin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Hum hima kan awmna hmun Pathian Kohhran hovah hian, kan pawl hovah hian kan phak tawkin thil i ti ang u, rawng i bawl ang u, biakin dar a rik chuan ka tel ve na tur a ni. Ka tel lovin an ti thei tih avanga awl tum loh tur. I tel lo hian khawvel a kal thei. I tel ve hi i tan a tha. Hla zir hunah tel rawh, hnatlan hunah tel rawh, inkhawm hunah tel rawh. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Street preaching, evangelism cell in an ti a, ka tih ve chi ni lo i ti maw? Ka zei zawng a ni lo. Kan zei zawng ti tura koh kan ni lo, a kha deuh pawh ni sela, tirhkoh pawla tawngkam hi kan mi thian i hawn ang u, tawngkam pali hmangin thui ti tawp teh ang. Hram hram, tral tral, fan fan, ngat ngat, Isua hnena a kir lehna, Pathian hnena a kir lehna, a rawngbawlna a thawhna kawng a sawina chu tiamchin lam chu ka pan tral tral a ni, ka bei hram hram. Ka ti fan fan, ka ti ngat ngat. Mizo tawng thiam tan hrilhfiah ngai lo tiraw, a nuam lutuk a, ka ti hram hram. Ni thei lo reh reh, a peih awm loh i tih hram hram a ngai. Chu chuan ni Pathian hnena kan kir leh dan tur chu kan ES hian a sawi a, khawchhak pa pakhat hian tiamchin lam chu ka pan tral tral a ni tih hi a chhiar ve a, tawng a lo pai deuh ni awm e, tiamchin lam chu ka pan tral tral a ni. Tral tral chu no tur tral tral miten engah mah ngai lo mahse hrehawm mahse beisei angin a hlawh hmu lo mah ila a lawm an dawng nghal rih lo mah ila ka ti tral tral dawn ka inkhawm tral tral dawn nilai zan in ka inkhawm tral tral dawn i tawngtai na i duangin chhan in awm lo mahse ka tawngtai fan fan dawn Bible hi ka chhiar ngat ngat mai dawn Kohhran ah in ka tel ve ngat ngat mai dawn. Chuvangin thil tha tih hi ning suh ang u. Kan inthlah dah lo zawngin a hun takah kan seng dawn si a. Chu chuan ni nang leh kei Pathian hnena kan kir dan tur chu Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se.